KL Mizo production clear to test by vek ule voin hi January ni kumsang ni somni pani Sunday ania KL Mizo production family te kumtharlom nan Govt.Serchhip college sa kanleng khothong don ani kalang ule tuna hian medical compound kan tlan mek a tunan bazar kan tlan mek a LC roda kan tlan mek ani Sunday ani wangin tu man doran hong lo ni hi helai hi LC ania tuna hian kudam kon kan tlan mek ani New Serchhip bazar kan theng helai hi New Serchhip bazar nia helai hian traffic point alo ama dinglama kan penga college kan thengtep KL Mizo production family te kumtharlom nan kan leng don kan tilim don kan thengta Govt.Serchhip college ti lo intar kuwa anwai hi welcomes nakpiar team ti bandar lo intar buka December tha toblam khan nakpiar team ten anron tlo ani ome campus chu nom mel khop mai campus chunga kan tlan zar mai banuam tak em Sunday ani boka an kara sa hin kan da ve thiang chumo lian chamin ai lo ta me amun ma vel hi kan han fangkual don ani nimina Serchhip college tang chongpui kho thlir view kan han tlo to a win January ni kum sang ni somni pani Sunday ni hian Serchhip government college mun kan tlo ve thung ani KL Mizo production family te kan ni Hey administrative office le academic building in Kalpona flyover bridge ania moi takani lanu leng le val rolte sulum rolte kan lenge tu dam re kan mai malo asap ming moi chu hege le kayo Govt.Serchhip
mana an soi mi bi clear thui cái tỷ đôn vâng cái một pha thì cần thật hai tin đôn à khơi ẩm nghề khơi ven ngay nỉ Mizo electric Serchhip qua cho cái này thông Serchhip của hiện tại đâu Christmas cái đợt băng cùng tar in băng đùa mém đầm chân chun lại hôm nay leng về đôn à đùm tôi leng rồi anh đùm trò ole lại hi Serchhip làm vào jual teh kah lâu mà kan pulau rei tah le maya ai jual lebih orang ai lung de mà lung de jual Christmas teh kau yang iman kata Serchhip imang dua mem mang ngó này mẹ idam trin mo apa han thata ada mui tuam kan teh ngày ôm mấy cái mực khát cái thứ mo nè rồi mẹ ơi lên lên cái hồ lên đón hồ là vàng hay ta cũng chặt chặt đằng thật chưa anh đi đó bye bye hey với January nên nị Sunday à college mun ma kan vai ena anuam le me lo tu pon tama ole hey Serchhip Government College Principal ni thin Professor Dr. Sang loi po helaya mukan bulhol me helama Christmas te ron mangin hey amun ma te kunnu te ron fang ko le helai flyover bridge ti te hi akut chuak an nia hey lo po mun ma akut chuak tam tak he college chung hian awmani khu lai chon pui khumo hey helai chon pui kung lian jet po hi ama phun ngei ani sidar te thil dang dang akut chuak tam tak Serchhip Government College a hian awm to chu mai nilavin mi puitling tak officer puitling tak he Government College atang hian alo cher chuak to ani KL Mizo Production YouTube channel atang hian he Government College principal ani lai hun te le adu jong te han sei vere rang te se khai với na hay KL channel te nen helai muna Govt Serchhip College san to lo kan tia kan in tong lo wa lom ta ke hey nya sulnu te kan lo nei ve no la he college a hian sang ka zakwa somjet pali tangin ka lo thok ve a ti chuan sang ka zakwa 2018 April tangin principal charge la in helai hian hun kan lo manga voina hian helaya I overbridge hi ka hun laya kan lo do ve thin khania ka ngai ve ema ka ngai lu boka ka han to a ti chuanin helai college mun shrim mai hi nya kan kallaya hei bung te kan phun te chi sang mai hi tam to tin student kan ni laya kan malak vena atam ema ki lai library tang te khi pro sang tenen po hianin vaitam takan lo sai hawa ani chuan principal quarter turin tia ke nin library turin kan propose ati khan tuna library changtung takoma ti chuan tuna hianin kan kalmalu khan helaya rusa building rusa noya building sak science building hi ka chwa maluka he project hi siamanya hi tuna hian changlung takin an lo sato hi lom am ka tia ti chuan ka vei pakha chu administrative building hi tlemina hlui to hi student kan ni lai tangpo lo om to ania chu ka hun lai khan sum te kan dila amaro chu achwa man ke hian Govt Aizawl College principal turin ka insan ta sia ti hian kan han fang le a angai te na lo oma hi chu siam that ngai he ka tia ti chuan ka ma pungai te principal ni lai khan helaya kong te le helai lungrem te hi ti ania hei tuna po changlung tak kin oma mun ma te moyan lo te faya mani lo ka nak piar ti min an ron tlo a lo te moi ema ka kal chang hi chang kalunga leng thin achan chu as a student le as a teacher anga kan lo tho na hunani wangin kan hun chung kan that lai hun zong kan lo man na ani wang hian he college chu ka ngai lu ve tak taka attachment hi ka nei na sa ni he college sa hian ti hi mi puiten mi lo hriat pui se ka do tak mewa chuwang chuan he college hi thatak ni zel tur le no pangte po du om tak bright tak produce zel torin do sang tak ka hlana ni
ti kha voina hian kan sei ve lo kan ni e voina hian hei kan fa te nen kan tu te nen kan ron tlo ve he la hian hei boya hi kan fa upa berania boya imas kha ani hi mani lo khan sang ni pakwa a khan Londona i master degree la turina choka ani hi tuna hian Serchhip a kan in pui ngakin in te sign an ama chon Jeremy hi Bangalore BBA a zirzawa ti chuan alo chuan nuwa MZE wa mascom zirzawin tuna hian an ni po business rang khoin Serchhip a hunan mangmeka so laya mi korwar ha te so kan tunu nei ma sakber Juliana la ro sang pui kan te hi anu ania le ruat feli ma Jeremy chano tang chon lo hoi ro lim takin voina hian government Serchhip college kan han tlawa kan him khop mai amun ma te hi nuam katia mi hne na po kalo fak ve na sat thina he college si achan chu ta hian kan lo zir thina ti chuan lecturing hun kan lo mang rei ta hle maya chumi nuwa principal ni in hun kan mang le a chuwang chuan he college si chu kan dam chunga kan thein hin lo tur ani ti kha kan sei ve lo kan ni chu kalome professor pisang luai kan lom tak zete kan mua ichunga KL Mizo production YouTube channel te kan lom tak zete tuna hian government Aizawl college a principal in mek ani kan lom tak zete bye bye. Kan nỗi đổ nè sọc mình môi lệ chưa na rung nua lan leng lệ val rual te sulung rual ten kan lenge tu dang re kan mai mà lâu sọc mình môi chu hei lệ kayo Govt Serchhip college an soi mi bi clear thui thang chuang an thiam na thei na na o mang ra lin thei na zong ma se choi moi na no ro pui nan o me phu nge ma phang in fin na ro lu ading ta Govt Serchhip college lại hiền kan tu te chung qua an lo oma tu na hian government Serchhip college mun compound na kan me kan pa ber hi kan zot ma sang hey windia government Serchhip college kan wat lo amun te hi ikal fo to nge nuam mi tiam mi mu dan te han sei ver sim sim te ole kan no pan lai kan sawa ve na thin ania tu na hian al pui ka ti to khop me a hei ka voi khat lo le na nia rian nga kum
riết rục riết nga riết rục quá rục thì vel khang kan tal na ve nia tu na hian hei sang ni som ni pan ni alon ni hian ka vat lo ve a pui ka ti to khop mai ma ai kan tun tin đi nghe mu ve dan asan pa takin ge chu kala kal ve ngai vak lawa tun hi ka kal ve chu ni me ya apui ke ti a tha anuam bok si a mun hi amoi anuam to man la pui nuam mi tiam ô tie nang nu tei nuam lu tuk nuam lu tuk a mun hi pui to ma pui à nuam khop mày hey tu na kan kal nai enge kha eng mun nge kha college van thế tak em Serchhip college này anh nuam mi tiam nuam lu tuk enge moi ti ber thỉnh ra hảo không nè thỉnh kha sao lại mi te sumi ô lấy lon sao lấy sao mo anh nuam tro